Good morning, class 3 students. Today we are going to do Math Magic, page number 40, question number A, sub number 1. Here we have 345 plus 52. 345 plus 52. So we are going to add these two numbers. Tahianin 345 plus 52 around the 345 ahian 52 he can add down ani ama kan lo ti to chin dan anin box kan siam lianga hundreds omnania tens omnania ones omnani 345 kan lo nei ni chung zo ka chuan plus 52 ani hemi pani te bel chua ke kan lo zongang once muna chung zo ka engzang kan ne khat ni thum li nga 5 kan ne ya tens muna engzang kan ne 1 2 3 4 hundreds muna chung engzang kan ne 1 2 3 kan ne ya chuan ta ones muna engzang kan ne 1 2 anwai zo ka chuan tens muna chuan panga kan ne ni 5 kan ne ni 1 2 3 4 5 chuan le kan lo belang 5 le 2 bel chu 5 in 2 kan bel chuan 1 2 3 4 5 6 7 7 ani tro hei ta polo chiarila 1 2 3 4 5 6 7 7 kan lo ne ya 4 le 5 kan bel chuan engzai kan ne 1 2 3 4 1 5 6 7 8 9 9 kan nei ni 4 le 5 bel chu 9 ani hundreds chu 1 2 3 3 bok kan la ne ya tiro 4 le 5 chu 4 le 5 chu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ani chuan I answer chu 397 ani chuan hi question number 1 sub number 2 3 4 5 te hi in homework ania hi nang mani in ina in lo ti vianga in lo submit ang